Manikanda na le sindu itsu mudunin kolay zirlay an niya an zirlay po nga isaklaw chuan instratutin tlerolay anu panunman chu an hobi an ito sindu itsu trapin manikandan chu an hlimah engpo itsu nga thlengse kaphatsan lawang che iraile kanin nei mai dona lawm tia thlemin ahmanga sindu itsu a hnemve zirlai mai an la ni wang chuan right heidin hmunna an la ding lo ti in hrema se in stratu chu ban san an tum chuang lova an chunga engpo thleng se in stratut an thulpha du chuang lo ani ole video hi like min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve do nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram ang Manikanda na le sindu itsu tlas kalin ang graduate ve trip to sindu itsu an aray thu bial pa hne na hrilin manikandan chuan hanti vak ngai na ashrelova an ril ru chu hadun le in tlangwal pakhat chuan sindu itrap chu mu in manikandan chu aron hawa nimma sila in ngai zong an ni chu hria in a in thiar fihlim nga la manikandan chuan nu le pa chom hlom ve ve kan la niya naw theih kan titlamai don em nitia zotin sindu itsu an adu lova an chunga engpo thleng don se an follow piang tur chu en kol an tum zok ta ani manikanda na chuan a bial nu chu in lua pui tumin amit pui na mang chuan in ruak pakhat an hmuwa sindu itsu hruain an chungten in nei an phal don lawa wang chuan an in ruwa sindu itsu in khung falin atrapa a follow piang tur tan chuan a engkim hlanin manikandan chu anu chuan a ron khola iron hopa in chawhmi ron lei horo tia cha in manikandan chuan a holo tur thu in a changa an ina abial nu hruai hopo ni se a chungte chuan an du don lawa wangin abial nu nena in lu adun mai kha tha in a hrezo ani sindu ichu a chungte chuan ron zongin manikandan nenan dun ti chu an hria police station akal ngalin manikandan chuan an fanua rubo anga an soya police chuan sindu ichu zona zotin sindu ichu an arai thu asoya apa chu hril hai hle in anin ngana a fanua raya wang chuan hreomati viau maya anu le pa kalsan in abial pa apan thu soin sindu ichu andang theilova manikandan po apa chuan ron mu in na nei ma in ibial nu waraya ibial no chuan nun nuam zok kalsan in nang athlang che chu wang chuan puitling takin omang che ipa kani hi kazak khop mai kan bula iron hon theilawang ti in a fapason thak chu atui thlar zuya manikandan chuan abial nu rai met chu en kol tumin real drama da atum big low ani manikandan chuan a thiampa amit in lo in an nu pa chuan room pakhata chep takin an khosa fanei mai tura ni wang chuan pui tlingangai ti in hrethiamin azir lai chu azir ve zela anu pui sindu ipon pui ve thinin na thokpa chuan le kha azira naw ti tlak du na thinlung an puta wang chuan in thiam lo no in manikandan chuan thatakin na athok ve zela anu pui sindu ipon thataka puin anin karpo afel thup maya apasal na thok lo ho hun hak lel ve thinin zankatsu amit le athiante an beng cheng viau maya anin luana te anni wang chuan sindu ipon haungam lovin apasal chu akhola manikandan chuan khol chang theilovin na atho wang chuan a ho man lova jinglama ho in sindu ichu alo trek viau maya nima sela fanei mai turan ni wang chuan in hial rei lovin doctor chu an pana sindu ichu a bp san ve dawa wang chuan in enkol ve in an follow piang tur ming chu an phu thina re theite mani se anin kara in hria thiam na le hmangai na oma wang chuan har satna engpo tok se paltlang dun an tum ve bok manikandan chuan a hna chu taimataka thok ve zelin mutriang ten akhosa anupui mamo chu thok chuak ve zelin a phak to kin anupui sindu ichu aduat ve a thian hluite chuan ron mu in anu pa chu in nei thawat tur chuan an ron tura sindu ipo phur ve le in danang thapa in nei chu achaka nima sela manikandan chuan sum kan har sa ema
kan la in nei tha thei lawang tia hrilin na chu a thok rim thei viau maya aril ru a ha em awang chuan zu in ve in a thian te chuan an ku hoa sindu it chu lo sa hle in doctor mu antuma mani kandan chuan ka na ka chawin kan har sa sia zu kalo in palalom tia thlemin a in to lo tur thuwa tiama sindu i po chuan ngai dam ve in doctor chuan i taksa a chaklo viau maya naute thataka nei du chuan in enkol na sat ingayang ti in a hrila railian to ma se in chhungchet ol tua nei lowa wang chuan a in dim thei big lo ani mani kandan chuan na thokle in a thian te chuan zu in tur chuan an soma mani kandan chuan a du lo thua narin a thopui te chuan inupui hlawani mo ti in an fiama mani kandan chuan thai bo inupui ngam lo anga om chu tom la hle in zu chu a ina ruido chuan ho in amunga la anupui chu thinrim hle in atuk zinga chuan an in hawa sindu I chuan engkim kalsanin kanei chea tinge min rui san reng mai le zu hi in to su ti in a pasal chu angena mani kandan chuan ngoi mai ro keipon nang ma wangin kanun ka chan ve thawasin naute nei hi ka du hlei nem rai lo la tiang hian ko om big lawang ti in anupui chu thinrim takin na thok tur chuan a chu sana sindu I chuan a pasal chu hra thiam ve thovin an pa lo lai chuan naw a veya a pasal chu khol ngal vatin mani kandan chuan a chang du lova an then om nu chuan an mu in sindu I chu dam do in lamah hruai nga la nia anu le pa ko sakin mani kandan po a ho to a anu pui chu mulovin an then om nu chuan naw a veya dam do in lamah kalta ani khatia hrilin mani kandan pon dam do in chu apan ve ngal ani mani kandan chuan dam do in thlengin a unaw pa chu alo om to a sindu I akal bo ngal tia hrilin a fapa chu a en ko langaya anu le pa ta chuan mani kandan chu an bula cheng phal to lovin anu chuan mitui ne na tha a sindu I chu zong ve ma se an pem bo awang chuan ti thei pakhat ma nei lovin a fapa le ama chu sindu in a kalsan ti a hrethiama mani kandan chuan a intero te a fapa chu hruain enkol theidona a in hriat lo awang chuan hu chamrun lama ada a kalsan nu chuan ngai ngam lovin a let le a fapa chu enkol tumin a in lua lama chuan a hruai hoa a thiam pa hne na in bun ruak ve in a fapa le ama chu sindu in a kalsan thu soin anu le pa pon an tui thar thu chu a hrila hun har sa tak tok ma se a fapa chu enkol tumin tumru na anei pha ta ani mani kandan a chu a thiam pa amit chuan hnem ve in sindu I chu ka zong chuak anga karon hruai ho le ang ti in a hrila mani kandan chuan I lo ve a fa le ke min du lova min tlam bo san tu chu ka ngai dam thei lovang tia changin a fa pa minga chuan aditya an sa a amit pon mani kandan a thu soi chu lo pomin naw en kol tu chu an ruaya mani kandan pon na zongin na pa ngai tak chu a mu ve a fa patan chowa anun tur thu tiamin ama phatsan tu sindu I chu ngai changa ma se ngai damatum to big lo ani hun le ni aliama mani kandan chuan a fapa chu a thei ang to ka tha en kol ve in na pa ngai tak a thok ve an pa fa chu in en kol ve thein a fapa po a thang ve zela chhungte ron zirin na pa chu da ti in aron kova mani kandan chu hlim ve hle in an pa fa chuan tu dang ngai lovin anin en kol theya mani kandan chuan a fapatan rim taka na thokin a fapa pon school akal ve to a me chadang ngai sak to lovin a fapatan hun man top chu atum ve bok aditya chu school lama tha ve thinin mi pano pang fel tak ani to a apa mani kandan hne na chuan private school chu poisa choi tu ratam ema sarkar school a min da ve to mai ro ti in a pa chu angena apa pona fapa chu no pang fel tak ani ti hrethein an chung ko har sat na te chu a hrethiam ve khop mai mani kandan chuan a thian hlui sanjana I chu mu in sanjana I chuan enge I tho tak ti in azota mani kandan chuan hniam te a tho thuwa changin a thian nu chuan kan office lama ron thok ve ta che thok tu thar kan la don ti in a soma mani kandan pon na sang jok tho chu tumin a thian nu te office a hadil chu atum ve ta ani mani kandan a chuan sanjana I te office chu panin na chu avadila
sanjana ipo chuan lo pe in afa pahnena chuan na thar hmuh thu a hrila a hna hmuh thar chu sanjana i hlok na tur mai mai ani ti hrechuak thar le in sanjana i chu a chala nikhat chu afa pa school bang hruain naupang dang nen chuan anin suala mani kandan chu thinrim hle in afa pasual puipa gokul nen chuan anin hawa naupang boina awang chuan puitling kangkayim police station lama an kalpha ta ani gokula chuan mani kandan chu khiasiam saktumin aditya chuan an pate chu in ngaidam ton turin angena gokul nen chuan pon lama in komin a office lama hmuhnawm thu mani kandan chu a hrila mani kandan pon na zong mek ani thu hrilin gokul te office an hadil chu atuma afa pa wanga in ngaidam tonin anin rembok mani kandan chuan gokul te office chu panin na avadila gokul mel hriat ani thu an boss ne na chuan hrilin an boss chuan na I hmuto alom I manager tur wanga roti in alo hrila mani kandan chuan an manager chu ngakin aron thlenga an manager chu tu dang ni lovin anu pui hlui afa pa ne na tlambo san tu sindu I kha alo niya an pani chuan ngoi renga in enin zona an nga adun viau maya ni masela engma inzot lovin kumfe anin hmu lo nuwa po an lungphu alarang dun khop mai mani kandan chuan gokula chu hmu in sindu I hnuaya hna thaw chu a theih lo tur thu a hrila gokula ro chuan tuna I hna tur aya hna tha I hmuto don lovania ngoi rengin thok ve mai mai ro tuna thok hrema la ni somthum chung thok chin pot la nuami ti viau mai theia sin ti in a hrila sindui wang chuan hna thaw hrema se na tha a hmu ve awang chuan a hnar thei bik lo ani mani kandan chuan a thiampa bula api thar tur chu sindui ani thu hrilin a hna chu thawlo mai atuma ni masela thiampa chuan itan nung turin I to hleinem ifa patana lomin undon tia hawin afa pahnena chuan inu ingai ve thinem ti in na zota afa pa chuan kemin du lo tu kanu chu kamamo hleinem apa tia changin afa pa ahmangai emawang chuan hna chu tho atum luita ani sindui te chungkua chuan zanria kilin anu le pa chu a hawa mani kandan a hmuh thu hrilin a kalbo sana wang khan nuama ti thei bik lova afa pa po la hmu lovin sindui hian afa pa hi athi anga angai bok mani kandan chuan hna chu zomin atim tu te chu a hmuwa thian thar pakhat saravanan charin chu tlangwal chu atong du viau maya an manager sindui chu meiche strict tak ani thu hrilin lunch eina chuan sindui le mi pakhat chu a hmuwa a thiampa chuan kampi hi pasal nei turin a chhungten an tia ma se an ei du lo tia hrilin mani kandan chuan engte vaka angai lova a thiampa gokul chu wa hmu in nupui hluita hnuaya hna thaw chu hre omati thu hrilin gokul chuan a fuih ve a thataka a hna thok tur chuan hrilin an fate awangin thian thataka anin siama gokul chuan sindui nem po in kara that le pha mai theia sin mangai na hian top chin a nei hleinem ti in a fuih bok sadana I chuan thil ti sualin an pi sindu I chuan a zil laka mani kandan chuan trampui ngalin sadana I chuan angai na ngala mani kandan chu mi pafel takani ti hre thein a vei ngal ngut nguta an pi sindu inen an lo in nei ve zuk to ti an hrelo bok mani kandan chuan a fapa chu thataka en kolin sadana I chuan a ron teksa zanria ei dunang miang tia ron somin afa pa chuan alo chiara hommua ka ti zo to thu hrilin apa chu nula bula valeng chuak tur chuan atia mani kandan pon afa pa phalna hmu ta ka chuan sadana I chu len puya tumta ani sadana I le mani kandan chu in hmu in sadana I chuan angai zong to viau maya ni masela mani kandan chuan a ril ru pe theilovin kho la tonga mi biak san daina wallet chu sadana I chuan a hmuwa a wallet a thalak kol chu enin an boss indu ile mani kandan thalak chu a hmuwa sadana I chuan makti hle in mani kandan thiampa amit chu awa hmuwa mani kandan nun hlui zotin sadana inin an nun hlui chu alo hril veka sadana I chuan an thopui te hrilin mani kandan le sindu I chu in thurualin chan spek le an tum don ani mani kandan te pa fa chu buai ve hle in
Aditya po no pang feltak ani toa nikhat chu anu le pa te chuan ron tlo in nu ber chuan mani kandan hne na I unaw pa nu pui nei na ron kalveta che ti in na soma mani kandan chuan anu chu thata ka changin kumlizet anu te ne na nin tlo to lo nuwa anu le pa chuan an ron tloa mani kandan pon anu le pa te chu holen thei big lovin afapa aditya chu apu chuan poisa pek atuma aditya chuan apate angai lovetia narin apu chuan ipate ani lovin ipu tul kania ti in asila afapa mani kandan hne na chuan harsatna kara adin chu awang chuan afapa chuan thu asila mani kandan chuan thataka thla in amale afapa en santu anu le pa chu angai dam thei tho ani mani kandan te office thok kho chu picnicin anin ti hlimah a tho pui te chuan sindu in en chan spectrum ran chuan ruam man nan siama mani kandan le a thiam pa joshua chuan zu inin an rui viau maya mani kandan chu nun hlui ngaya zain a thian te chuan an pi sindu I ruma chuan an da luta kongka kalkhumin sindu I chu bathroom atrangin aron chuaka in haw ngalin an beise angin thil athleng lova mani kandan chuan mangai sindu I chu arui taka chuan alo la theih hil lo na sakhop mai mani kandan te chuan an hna thok le in an pu ber chu aron kala sindu I chu chai ve in ti sa do takin afiama midangam ban nu po chuan hotir ve du lovin sindu I chu stratut ngei atuma di masela mani kandan chuan an pu chu ti buain a bike chabi a theih hil thu a rila an pu chuan a car chabi lo pe in mani kandan chuan hei chu I car chabi a lawm min zon pui ro ti in a rila toilet a chuan lutin mani kandan chuan an pu chu a khoya tunchina meichhia ini na mangin khoitum to su ti in a soisa a sindu I po chu ho thein mani kandan chuan a phur hoa an pani chuan engma soilovin an nun hlui ero an ngai dung khop mai mani kandan chuan a thiampa gokul mu in mundanga in sona tum thu chu a rila an thian te chuan mani kandan chu thana party siam tumin a fapa po an office lama chuan an hruaya sindu I chuan mani kandan fapa chu uluk taka enin afa anu le pa ten thita anga an hril khani hian a hria a anu le pa chu khola bengalin afapa nge ani thu an lo hrila afa piang kha thito anga ngain mani kandan chu alo thena anu le pa do soi chu thre chuakin afapa chu awa muwa mani kandan hne na chung khatia naw ka nei kha kanu le pa in ifapa aboral ti in min hrila aditya hi adam chuak ti ka hrelo ti in a hrila mani kandan chuan an fapa a en kol dan zong song hrilin sindu I chuan ngai dam adila an hun kal to theih hilin chung kwa din an tum le ta ani